Khawvela thil lo thleng tawh chanchin hlui kan keu chuan pa ngai takangin an lang mai ma se an soizui tak lo le an soizui du lo thil dang lam tun hnua ngai tua le phei chuan thil ni thei ani lowang ti tur chi hrang alo thleng tawh chu tiang borvel chu tun tuma hian kan thlur vele don ane hnute chhiah pek hi ma sang atang tawh mi hring te lo chin to tun thlenga kan la chhun zom tak zel ania ma se hnute chhiah la kher hi chu India rama po Travancore tuna Kerala nita chia hian a om nina lang nam hnuai hnung Hmeichhia te chuan hnute an nei awangin chhiah an pek angai thin he chhiah hi kumsang khazariat chowa khan Travancore lal chuan ala thina British thunhnuaya India ram ala omlai ni in India lal te chuan kumpinu hnena hian chhiah an chung thina chhiah an chun lu tur hi an phut san thei em awangin lal te chuan mi puya chhiah chi hrang an la chungzi nga chuan hnute chhiah hi atelane India rama nam in khai diat dana Sudra le Dalit te chu nam hnuai hnunga ngai ania he nam Hmeichhia te chuan mi pui hmuwa an hnute chu an thup thia ngai lova hnute langin khola yan leng turani tinat lukane an hnute hi an khu du ne ro chuan chhiah an pek angai thung chhiah khon tu te chu nam hnuai hnung jok te ina an luta tleirol te chu an hnute len zong te sakin chhiah an choi tur zat an bituk sak ta thina hnute lian devin chhiah an pehnem don tinani chu he chhiah mulakaram an ti hi sarkarin chhiah lak na tur adap na sat dan lan tirna ani pakhat baka nam hnuai hnung jok te nek chep na le nam in thren na ti zau tu anga ngai thin ania nam tha ho Hmeichhia te chu an hnute khuan phal saka chhiah an choi ve ngai lo bokane Hmeichhetan hnute khu bo arem chan lo awang hian nam hnuai hnung zinga pian thiam deuh laibu nei tha deuh an lo mani chuan van duaina hlir ani ta ringot maya hnute khu bo phal lo hi an za omna lak bo na ani ngal towa vai ho trua theidan ngai tua phei chuan a him lo le zualang ti chu a hriat thiam theiome heng hun lai hian nam hrang te chu anin cheidan atangin eng nam ngian ni ti a hriat thei turani tin in thuam dan tur aneya hnute tilan hi nam hnuai hnung Hmeichhia anni tilan tirna chi khat tane nam hnuai hnung Hmeichhia zinga hian he in thliarna le chiarap thlak tak mai pumpel du hi an tam hlea mi tam takin Hindu sa khuwa tlan chiat sanin Christiana anin leta Christian anni to chuan engtianga nam hnuai hnung po ni se an hnute khu bo turin dikna anei tlat to ne Christiana hi thil thar alania ma se nam le chin thliarna wangin nam hnuai hnung te chuan he sa khuwa hi an bo na sa Kerala hi hnute chhiah wangin India rama Christian tamna state pakhata an chua pha ta ti te poin soila kong engemoti zong tak chuan adik theiome heti lai hian kumzatel fe mai an nun phung ti buaya ramdang atanga ronlut sa khowon chu dulovin Christiana inlet ve du lo nam hnuai hnung te chuan buaina an chok chuaka hetianga kankal phung ti buai tu ber chu lalin mipuya chhiah alana salutuk chu ni antia abikin Hmeichhia te chuan in tluk tlan na anaw chua puina sa zualane hnute chhiah dowa mi pale Hmeichhia te in tluk tlan na ngia thian Hmeichhe pakhat nangeli phei chuan a hnute chu chemin a hlepa Travancore mai ni lovin India ram chim lam chu athil ti hian adeng chuak ne hle nangeli hi nam hnuai hnung ania apasal nen cher thala Travancore lailia an khosa thina milova in hlo fa chop panne nangeli hi Hmeichhe mel thale fing tak mai ani nge a kan tarlan ta kang khan
hnute langa kalreng mai chu nam tha ho zinga amma lo ngai mel tu anei na sa thei viau maya adik na le za om na hum him theilova andiriam le an chai chang te po atam hle a achang chuan atnam pui Hmeichhia ten an hum hima athawang an haute angai hial thrin ane apasal phei chuan hetianga beina atona hian anu pui himna tur hi ape hlei theilova kongeng kima athlop thung nam hnuai hnung jok te helna chu nasa zokin al zela en dong an ni to kara an la hel zui phei chu an mani chhortu te chuan an na tangin an bana re thei le zwalna lama an tlulut zui ta zela lalhne na chhiah an pek ture ro chu akiam chuang silo dikna chanvo le in tluk tlan na an ngiat na chuan an nun ati hreom hle nangeli hi hetiang kara hian kumsang khazariat le pathuma khan aron pen chuaka hnute chhiah hi pedulovin vantlang ma kor aron ha nam tha le nam chung nung jok te chuan an soi selin an thin rim pui kher mai kholaya heng nam tha ho hian man betin I hnamin hetiang in thuam na hi aphu love antia hlip turin anti nangeli hian amma man bet tu te nokia natan chem aron phora ahim thei hra mane kanin rel bol na azom lovin chhia apedu lova kor aron halui ti chuan lalbeng athlengta sipai le chhia khontu te chuan nangeli te in lam anvapanta nangeli hian pona alo hmuwa kane sipai le chhia khontu te chuan leitam tham tak choi turin anva hriat tira apedu lo ani chuan nataka shrema anvautel ngal nangeli hi in chunga luta achhia choi tur chu na a ron funin aron peta ma se chhia khontu te chuan poisa in chhia chu apelo tin thathiam ngala nangeli hian a hnute chu hlepin apezok kalonia thisen a hlona sate mawangin sipai le chhia khontu te kirle main chuata atluwa ron thau tur om to lowane hnute chhia tan hnute ngei ape tinania atuka nangeli hi halral niin apasal chu an halna meipuya hian azuang lut ve ngengea fa an nei lowane nangeli thil tia wang hian nam hnuai hnung ho norna chu a al nasale zuala anlal meu po azamin anun nata na lau om thei tur thila thleng mayang ti te aring ta hiala Hmeichhia zongzong chu nambik po soilovin kor hak aphal sak chun zomta hnute chhia chu ti bo anita ne nangeli hi achanchin soilovin awma Hmeichhia te ham thatna ta na anun na ahlan chungchang po hi hunrei tak chung chu choi moi lovin awm zui boka kumsang ni le som pahnia khan lemziak thiam murali chuan beng kador tumin magazine in chopa achanchin anjiana hi achiar fuwa alemziakin chutatrang chuan Khawvelin anga event thar le ta ne achanchin hi cherthala borvela chuan ansoi top theilo thunga mundang bengero chu athleng vaklo nangeli te khuwa hi a in pek na mingchoin mulachi puram tin a hming anwa achung te chu athi hnua hian an khuwa chua sanin mundanga anpema nangeli in pek na wang hian hanlar le hausata te po anom lemlo alai zon tu chuan te chu nitina in hlo fachop ti borvel te anlane nu hotan meizuk Hmeichhia choi san nalamin hanchun zom ta zelila kumsang khazakwa somni chowa khan khothlang rama Hmeichhia choi san na le mipa te ne na in tluk tlan na lam anaw chuapuya kumsang khazakwa som pakwa khan America a Hmeichhia te chuan anram hruai tu thlang thei turin vote anei ve thei chau ani kha hetiang lai hian meizuk po mi pati tur dewa ngai thin ania meizuk hlawam na le thatlo na hi hriat chua alani lovin inom tleina le inti hlimna chi khata anla mangane
Hmeichhia in mei an zu ni chuan her na nga ngai thin ania no chi zuar te ti to ka anda deuh ber America chuan Hmeichhia ten meizu khapna dan po ania kumsang khazakwa palia khan jini lesser chu afa te hmuwa meizu ka wangin thlakhat chung lungina te an lo khung to nge ma se in tluk tlana duwa Hmeichhia ten thom anron nei pialama in do pui pakhat na lai khan mi pathong thok turin Hmeichhia te chu ram tan an fe chuaka meizu khi mi pa chau ti turbi kanilo meichetan po phalve turani ti ngai dan chu aron lian ta meizial siam tu company lam chuan meiche meizu hi moi ria wangin aron chua ta zel boka Hmeichhia te chuan meian zu theilo chu chep anin ti tran ta ne kumsang khazakwa somni pakwa khan Hmeichhia te hian dananga meian zuk theina turin kong anzoa kholaya meian zuin meizuk chu zalen na meiani tin ana pui nge meizuk phalna an ngiat phena hian meizial siam tu company te chu thuk takin anin rola Hmeichhia ten zalen taka meian zu thei ani chuan sumhnar thalutuk rangkachak khur lai chuat lukani don tian hriat wangane zalen na mei hi kumsang khazakwa somkwa thleng khan meizial siam tu te chuan advertisement atan an la mangzui ta zel bokane Israel President atan Albert Einstein Germany a Nazi an len hnua Albert Einstein chuan judami ani wangin America lam chu apana aral tlan ani kha Indo pui panhina zo hnua juda ho chuan Israel ram andina an president masaber chu James Wisman ania kumsang khazakwa somnga panni November ni kwa khan athia foreign ministry chuan ama thlak tu tur andap ngala US an ambassador chuan judami anram president ni thei tur amil ve boka scientist ro pui Albert Einstein chu president tatan hian an prime minister David Ben-Gurion arwa mannangin som anitane Nobel Prize po lodong to science Khawvela danglamna ronthlen tu Albert Einstein a hian du ningat se chu ram khatruai tu po ani theidona chumi tur chuan Israela pema Israel khuale tui ani angai don thung Einstein a hian an somna hi ziakin kumsang khazakwa somnga pahnia khan achang leta Israel ramin na minron ko mu hi azom hle mai mase keite lul hi chu ram hruai tu nichi kanilova chu wangin in somna hi kahnar mai atul ta zo kane kadam chungin thil lowom to hril fiana chiang kuang jok te kazong thina ram hruai tu nia in rel bol na lam khoi turin ton hriat engma kanelova mi puile mi hring hankil koi turin kapian pui mi zia in aphadon lo boka chu wangin he na hi chu in sit tak chunga kahnar mai atul ta ne ati pom chu ni se Albert Einstein hi scientist ro puile ram hruai tu tin kan soi zui theidon tinane Nobel Prize soita ka chuan Nobel Peace Prize choi moine hi kumsang khazakwa pakhata tangkhan Khawvela remna le muanna awam theina tura mi tho hlok te hnena pek chua aloni to thina mi hring ta na thatna thlen tu te chu adong tur anitlang puya adong ta chi alo dong thei tura an hming chhop chua ringot po in chuana tham atlingane dong thei tur hian National Assembly Sarkar University Professor ti borvel te po an hming chhop chua aloni to thina awome ti thei tur chi hliran ne mase Khawvelin misual ti a hriat Adolf Hitler Benito Mussolini le Joseph Stalin te hming po Nobel Peace Prize dong tura hming thelu zinga hian alotel tawa dongemo hming chhop chua zinga telemoningat se chuan he choi moina hian ngai hlu chu a hlo to lo chiang ngotin arinom Khawvela dictator nun rong pathum te hi wa nei thlak takin nominia po an lang phatalo hlau zoka
Mussolini phei hi chu Nobel Peace Prize dong tur hian mi pahnih German le French professor ten aming hi kumsang khazakwa somthung panga khan an theluta hemi kum hian Mussolini kai hruai Italy chuan Ethiopia an run ani kha mase Nobel Committee chuan hemi kum hian Nobel Peace Prize hi pek chua lo te po an tum lek lek zoka German mi Kalvon Osiecki nena an hlan ta tho thungane Hitler hi Sweden MP Brent chuan kumsang khazakwa somthum pakwa khan choi moina dong turin aming atheluta athelu chan chu Hitler hian remna le muanna anga event tilam nilovin British Prime Minister Neville Chamberlainan Hitler athlop du lolan tirna ania Nobel Committee apal tlang main Brent hian aming thelu hi anuk dokle nge mi makta duai tel suat tudang Joseph Stalin aming po kumsang khazakwa somli pangale sang khazakwa somli pariata khan thelu ania kumsang khazakwa somli panga a thelu tu hi Norway Foreign Minister ania politics thilawanga aming hi pelut nitura ngayane Norway hi Soviet Union thian Germany opna tanga anram chua zalen tu anivetlat kumsang khazakwa somli pariata mi hi Czechoslovakia lamatanga lut niin politics thil bok kania Stalina mi fellanga anlangai hunlai ane an pathum hian he choi moina an phulo tak hi andong talo reng bokane lunglen nun hlui ngai le khotlang lunglen te hi kumzabi som pasarina tanga kumzabi som pakuana lai khachuan rilrulama chian lona natna chikhat anga ngai thin ania nun hlui ngai lunglen phei hi chu hun kal towa rilru la omtla tanga ngayin boipui tham hle ni anti thin sipai zinga in lam nga ya zaitaret rette anomemo he thil zet chuan kan pan lai nun te po min hriat chuatir ti te anomani chuan an hna tanga choltir te po an lo ni hial to thina ne indona kalpelo wangin sipai zinga lunglen chuan lamtok te po anom chang te a om ani ome chungmi te chu damdoina anen kola lunglen thin te chu pa lo riawa chua chin tok te po an nei bok thina ne hetiang hun lai hian Christianan only lonely kha lauti chuak ni se chu he hla le asatu hi mental anti loviau chuan a chhoi dewani lo mo te po anti hrim hrim don tinani chu tomato kumsang khazariat som ni malam zonga khachuan tomato hi turanga ngai thrinane Europa mi ho sazinga tomato eisualawanga thi anom zau zau hei hi tomato wa tura omwang nilovin an plate man pewter plate wang zok anima tomato le plate in de khan lit a in siam ta thina chu tur chak tak niin anei sual ta thina ne lo nei tu Robert Johnson a chuan tomato hi risel na tan apoi lo ti hrachianga chumi fia tur chuan New Jersey a Salem lam apantane hekwa hi America chanchina alung chia thlak berte jingami rorel na diklo taka kalpui manga meiche tam tak doi thiama pu anlo ni to na le anlo ti hlum to na ania Johnson a hian Salema rorel na dik kalpui ve ani theina turin tomato chu rorel na ina akeng luta ava eita ne tura eidon nianga in athilai mutum hian mipui tam tak an pung khom aniome Johnsonan tomato eita chu athi talem lova heta trang hian tomato chu tur ni lovin chohrisel takani ti hi khovelin apom ve ta chau ane nauban wanga in thana kumzabi som pakuana Victorian hun lai khan mi hausa ho chuan nauban khoi anin ti hmua khovel mun sang-sanga nauban danglam chi deuh zong turin mi antir chuak thina ne nauban danglam bik nei chu in chuan na tan tak an hmang thin
naw ban zong tura an roi te hi ro phum ruk zong tuang deuh ania an hmu chuan anin thi kwal thema in thatta te po an tam hle naw ban la thei te po an hlotling chuang lem lo Europe lama longin an thona an tumram a thlen meu chuan naw ban te hi alo thi man to thina thlai thia hian lo an la nei lo zui tale ngala naw ban awanga hausak tum re theina wanga thita jok te po an tam viau mayane